Krista zara ka unau duh takte, he khawvel thim chhah takin a bawh lai, a bawh mek lai hian van lam thlira Isua Krista lo kal lehna beisei tura leh a tan chauh in buatsaih turin vawiinah hian Pathian hmingin ka rawn sawm leh tak meuh cheu a ni. Kei mitling lo tak hian i ngaihthlak theih turin i khum laizawl atangin emaw, i sitting room atang emaw a i ngaihthlak turin Pathian thu thianghlim ka rawn puang dawn a ni. Vawiinah hian Kalvaria min chhandamtu Isua Krista lam kan hawi ang a. Chu Isua Krista chuan eng kawngah nge min hruai dawn a? Ka kalna hi a dik em? Eng kawngah nge ka kal? Nunna kawng hi ka lo rah pelh deuh hlek em? Tiin vawiinah hian inzawtin hma lam pan turin i inbuatsaih ang u. Vawiina kan thuchah rawn puan tura hi Mathai bung 13 ah Isuan tehkhin thu bu lem leh bu tak a sawi atang khan bu lem tel khawm chanchin kan rawn sawi dawn a ni. Ngaihven hlawh lo tak ni mahsela ngaihven tul tak a ni a. Chhui hlawh lo tak ni mahsela chhui chian dawl tak a ni a. Mimal chanchin atanga fiah vek thei lo a ni a. Isuan a zirtirte nen tehkhin thu a sawi atanga tun thlengin he kan thu rawn sawi tur hian hmun a la awh reng a. Tunlai khawvel changkan naah phei chuan internet hmangin khawvel kan lo fang mek a. Tichuan tuna kan thuchah rawn sawi tur buh lem tel khawm pawh hi kan rawn sawi apiang mai hi I TV atangin emaw, i cell phone atangin emaw khan a dik leh dik loh i lo zawng chhuak ve thei dawn a ni. Chutiang ang thu belhchian dawl chu vawiinah hian kan rawn sawi dawn a. He kan thusawi tur a tak mai a hi kan thinlunga Pathianin kan thinlung kawngkhar a rawn kikna dar i mawi takah min lo pawmsak turin a hmasain ka rawn sawm cheu a ni. Vawiinah hian sawi dim theih a ni lo va, pe hel thei a ni lo va, tawngkam thiamna hmanga belh vak theih pawh a ni lo. Mahse kan rawn sawi hi a duh lotute tan chuan thling buakna hawk khawp a ni ang. Nimahsela a thin a duhtute tan chuan lawm taka lo pawma thinlung bawlhhlawh silfaina thuchah a ni thei dawn tlat a ni. Chuvang chuanin thuchah kan rawn sawi turah hian a dim leh dim loh lampang a awm dawn lo va, a nihna ang ang hi kan rawn sawi dawn a ni ruat mai ni. A hre ngei ngei tur Kohhran tina beram pute pawhin hriat an tum loh. A hria thenkhat pawhin an beramte hnenah sawi an duh miah loh. Chu thil chu vawiinah hian kan rawn sawi dawn a ni. Tirhkoh Paula te chuan an piang thar tawh a, Krista bawi an ni a, chanchin tha an hrilh ah pawh Krista hmangaihna chuan min ti lui a ni tiin thuchah an sawi thin a ni. Chu thuchah pawimawh tak mai an sawinaah chuan Vokhana thu te, zilhna thu te, fuihna thu te, hmangaihna thu te an ti ri thin a. Chuvang chuan kan thusawiah pawh hian chung zawng zawng chu a lo awm ve dawn a ni. Chuvang chuan he ka thuchah pawimawh tak mai hi inpawm lo a ni a nih chuan Jeremia'n a sawi angin nipui a tawp ta chhandamin kan la awm lo tih kha Manganga he thu i cham chhuah hun hi a la awm dawn a, nimahsela i lo pawm a nih chuan Isua thuchah sipai hoten Jerusalem an rawn hualin hmuh hunah chuan a chhunga ta tlan chhuak ang che u tia Isuan thuchah a sawi a. Sestia sahoin Jerusalem an rawn hual a, chutah chuanin Chumi hrilhlawkna thu mite tam takin an lo hriat an an tlan chhuah a, an zalena hlimna tam tak an dawng ta a. Nimahsela, Sestia Sauten Jerusalem an rawn hual a. Chumi hnuah an tlan haw leh vek hnuah pawh zalen taka Jerusalem chhunga la awm tlat te kha Rom sipai Taita sahoten an rawn bei ve leh a, a sing telin an mang ta duak mai nih kha. Chutiang deuh bawk chuan vawiina kan thuchah tur hi a pawimawh a ni. Zawm chuan kan nunna tur a ni a, zawm lo chuan boralna tur a ni. Chuvang chuan tunah hian keimah ang bawka Isua Krista ringtu i nihna kawngah Tirhkoh Paulan a min fuihna kawngah hian kan kal tur a ni. Tirhkoh Paulan famkim tawh reng ka nil lo a ti ang khan hmu tawh reng inti ka ni lo a, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a um in ka um zawk a ni a ti. Thankin chin nei lo sualin a beih ve reng tho sia khan eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hmai sawn zel ang u tiin min sawm a. Vawiinah pawh hian hmasawnna rahbi i tan leh ka tan Pathian thu thianghlim atangin kan zir ho dawn a nih chu. Chu chu Matthai bung 13 chang 20 atang hian 24 atang hian inchhiar chho teh ang. Kan thupui tur kha buh lem tel khawm ti a nih kha. Buh tak chanchin tam tak kan rawn sawi vak kher lovang. Mahse buh lem theh a lo awm dan erawh chu chipchiar taka sawi kan rawn tum dawn a ni. I lo chhiar ang u, Matthai bung 13, chang 24 atanga 27. Isuan tehkhit thu dang an hnenah sawi leh a, Vanram chu mi a lo va chi tha thehtu nen chuan tehkhin a ni. Nimahsela mi an muthilh hlanin a hmelmah a lo kal a, buh zingah chuan buh lem a theh a, a kal bo leh ta a. Tin buh chu a lo tawva, a lo vui chuan buh lem chu a lo lang ve ta a. Inneitu bawite chuan lo kal a, a hnenah chuan, Ka pu, i lovah chi thlai theh lo vem ni? Buh lem saw khawi ata lo awm nge ni le? tiin an pu ber hnenah chuan an zawt a. Chang 28 atanga hnih kua tin a ni chuan an hnenah, Chu chu hmelmain a lo ti ta nih chu, a ti a. Tin bawite chuan a hnenah, A nih leh chung chu va la khawm mai ila rem i ti em? an ti a. Pu ber erawh chuan, Ti lo ve, buh lem chu in lak khawm zawngin buh chu in pawt tel hlauh dah ang e, chang 30 ah buh seng thlengin lo to za rawh se. Tin buh seng hunah chuan buh attute hnenah buh lem chu la khawm hmasa zet ula, buh lem chu la khawm hmasak zet tur a nih chu. Vawiinain buh lem tel khawm kan sawi dawn. Isua Krista a lo kal hma ngeiin buh lem hi lak khawm tur a ni. Chu chu hal turin tel rawh u. Buh erawh chu ka buh inah seng lut rawh u ka la ti ang e, a ti a. A nih leh Bible-in buh a tih hi eng nge ni? Luka bungriat chang 11 ah chuan Isuan hetiang hian a sawi a ni, Buh chi chu Pathian thu a ni tiin hei khawvel zawng zawng a theh darh theh tura Isuan a zirtirte hnena a hrilh kha a ni a. Tichuan chu buh chi chi tha thehtu chu mihring fapa hi a ni a tiin Matthai bung 13 chang 37 ah kan hmu bawk a ni. Tichuan Rom bung khat chang 16 ah chuan chi tha hi khawvel zawng zawng a theh turin Isuan a zirtirte hnena thu a pek rual khan Tirhkoh Paulan hetiang hian a sawi a ni. Chhandam kan nih theihna tur atana Pathian thil tih theihna a ni tiin Rom bungkhat chang 16 ah chuan Tirhkoh Paulan a lo sawi a ni. Tichuan, he chi tha hi theh zawh a nih hunah hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mi tinreng hnenah puan a nih hunah tawpna chu a lo thleng dawn a ni tih thu kan hmu bawk a ni. Tichuan buh lem leh buh tak tawpna tur hi kan khai khin dawn a. Matthai bung 13 chang 40 ah khan chuti chuan buh lem te chu an la khawm a, meiin an hal ang hian khawvel tawpna chuan a la awm ang a ti. Buh lem te chu hal tur an nih chu. Mathai bung 13 chang 41, Mihring Fapa hian a vantirhkohte chu a tir chhuak anga a ram ata tihsual tirtute leh thil tisualtute zawng zawng chu a thiar chhuak anga rawhtuina meiah chuan an paih ang, chutah chuan ṭah leh hathial chu a awm ang. Mifelte ve thung erawh chu chi tha buh chi Pathian thu ei ve thung te erawh chu chumi hunah chuan mifelte chu an pa ramah chuan ni angin an eng tawh ang. Bengnei chuan hre rawh se a ti. Buh lem an la khawm a mei an hal a. Tin, a ram ata tihsual tirtute thil tisualtute kan ral tih boral an nih laiin Mi felte ve thung erawh chuan tih danglama awmin muangin thla in kan thlawk chho vang a, chatuan awm turin vanah hruaiin kan la awm ve thung dawn a ni. Chuvang chuan bu lem leh bu tak inthlauh zia hi ngun takin i chhiar thin ang u. Bu tak vawiinah hian i lo nia bu tak eitu mi felte zinga chhiar i lo nia kan lo nih theihna turin Isuan kawng min kawhhmuh hian kal turin hun tha pekin kan awm a nih chu. Tichuan chan chatuan nunna thu he chi tha Pathian thuhrulah hian Setana chuan buh lem a rawn theh ve zel a ni tih kan hriat a tha a. Chu buh lema chu eng hun laiin nge theh a nih le? Mathai bung 13 chang 25 kan chhiar tuah khan buh lem chu mut hil hlanin hmelma a lo kal a, buh zingah chuan buh lem a theh a, a kal bo leh ta a tih thu kan hmu a ni. Chu buh lem thehtua chu chang 39 khan hmelma diabola a ni e tiin min hrilh a ni. Chu hmelma pa diabola chuan muthilh hlanin buh lem a rawn theh a. Nimahsela chu buh lem a theh hun lai tak mai chu engtin nge kan lo hriat thei ang tih a kha vawiina kan zirlai zirturte zinga pawimawh lutuk a ni a. Bu tak an ei an hlim em em a, Pentecost ni a lo thlen a thlarau an lo chan a, mi a sang tel ten baptisma an rawn chan lai khan Setana chu nasa takin a rawn inrawlh ngam rih lo. Bu lem theh tur chuan mit ngeia Isua hmutute, an beng ngeia aw hretute, An kut ngei a zen khawih a zentu te khan la awm tlat avangin khati hun lai kha chuan an la hmu fiah a, an la hre thei bawk si a, Diabolan buh lem theh nan a la hma lutuk a ti. Nimahsela mite chu nasa takin a ti bo a, sawisa a a ti duh dah a nih kha. Chumi buh lem theh tur chuan enge lo awm dawn ta? Thesalonika thawn hnih bung hnih chang khat atanga chang thumah chuan, Nimahsela unaute u, kan Lal Isua Krista lo kal leh na leh a hnena kan inkhawmna tur thuah chuan Lalpa ni chu a thleng reng tawh tihna thlarau avangin emaw, thu avangin emaw kan hnen atang lehkha thawn ang avangin emaw in rilruang hi inthuai lohna tur leh inbuai hek lohna turin kan ngen a che u. Tuman engmah an tih der tih der cheu suh se, tluk sanna chu a lo thlen hmasak zet a. Dan bawhchhe pa boral fapa chu a lo lan loh chuan chu mini chu a thleng dawn si lo. Dan bawhchhe pa a lo lan phawt loh chuan Isua Krista hi a lo kal dawn lo. Ani chuan Pathian an vuah apiang leh sakhua zawng zawng dovin an chunga awm tumin a inchawi mawi ang. Chuti chuan Pathian biakina thuin Pathian ang hialin a intar chhuak ang. In hnena ka lo awm lai khan chung thu chu ka hrilh cheu tih in hre reng lo vem ni? Tiin tirhkoh Paula'n a sawi a. Ama hun te chava lo lan theihna turin engin nge khap tunah hian in hria e? Dan bawhchhiahna thuruk chuan tunah pawh thawk mek a ni si a. Nimahsela lak bova awm hma loh chuan tunah hian a khap tu a awm tiin Tirhkoh Paula te chuan AD 60 vel te 70 velah te kha chuan dan bawhchhiahna kha a lo la lang rih lo a khap tu a la awm rih e an ti a ni. Nimahsela chumi tak mai chu bu lem kha muthilh hlan a rawn theh tur a ni tlat mai a. Chu muthilh hlan tak mai chu engtin nge kan zir chhuah chhoh tak ang le? Bu lem thehtu Diabolan a rawn theh duh hun tura chu. Aw le, thupuan bunghnih lamah i lo kal chho teh ang. Thupuan bunghnih ah chuanin Kohhran, thupuan bunghnih leh bungthumah chuan Kohhran pasarih kan hmu a, kan sawi vek dawn lo. A chip chiarin, nimahsela tlem tlemin kan sawi chho zel dawn a. Thupuan bunghnih chang khatah chuan hetiang hi kan hmu a ni. Muthilh hlan kan zuk hriat theihna turin he thupuan bunghnih chang khat kan an chhiar a, Efesi Kohhran kan ti a kha. A kut ding lama arsi pasarih keng a rangkachak khawnva dahna pasarih zinga vei vei a khan heng thu hi a sawi ni. I thil ti te, i thawhrim zia te leh i chhel zia te, misual i ngaihthei lo zia te ka hria. Tirhkoh ni si lova tirhkoh inti te chu i fiah bawk a, dawthei an ni tih lo hre tawh a, chhelna i nei bawk a, ka hming avangin i tuar tawh a, i chau si lova tiin Efesi Kohhran kha Pathianin a zuk fak a ni. Nimahsela demna che ka nei, a demna pakhat chu i hmangaihna hmasa ber kha i ban tak avangin tih a ni a. Chuti chuan i tluk san tak chu hre reng la simin a ti rei thil tih te kha ti leh rawh. Chuti lo chuan i hnenah ka lo kal ang a i sim lo zawngin i khawn va dahna kha a hmun ata ka sawn ang a ti a ni. Chang rukah chuan Efesi Kohhran a rawn fakna tak mai hi kan chhinchhiah reng atan a tha. Bu lem rawn thehna tur atana kawng rawn inhawnna a ni a. Efesi, aw, thupuan bunghnih chang rukah chuan, Nimahsela hi thatna chu a ni, Nikola ho thil tih te i huat hi, chu chu kei pawhin ka hua ve a ni. Pathianin Nikola ho thil tih kha a hua, Efesi Kohhranin an hua pawh kha a fak a ni. Pathianin a hua, eng thil nge Nikola an huat chhan ni ang le? Nikola chanchin kan chhui vak dawn lo. Nimahsela Nikola zirtirna hi Babulon zirtirna a lo lut a ni tlat mai ni. Efesi Kohhranah khan a lo lut dawn a, nimahsela an lo duh lo va. An duh lo tak mai kha Pathian pawhin a duh lo ve a. Efesi Kohhran a fak a ni. Tah chuan Nikola zirtirna te chu Babulon philosophy kan tih ang chiah chiah kha a ni a, tui tih zawng chu ei mai rawh, nuam i tih zawng chu ti mai rawh, i taksa thil tih ni thlarau lam nun a khawih pawi lo ve tih hi Babulon zirtirna a ni a. Chu chu Efesi Kohhranah khan Kohhran duhawm tak AD pakhat atanga AD za chhungah khan a lo lut tep a. Nimahsela Efesi Kohhranin an lo duh lo a ni. Chu chu Nikola zirtirna chu enge lo ni ta? Taksa thil tiin thlarau lam nun a khawih pawi lo. Nupui pakhat aia tam nei an phal. Voikhat kan pianthar a chhandam kan chan tawh chuan kan tlu thei tawh lo, kan bo thei tawh lo. Bible in ei thiang lo a tih te ei a thiang vek. Pathian in Bible a ei thiang lo a tih hi thuthlung lui ami a ni. I duh chu ei mai rawh, taksa thil tiin engmah khawih pawi lo. Nupui pahnih ai tam, pakhat ai tam, Nei a thiang a ni, an ti a ni. Chu chu Efesi Kohhran khan a duh tlat lo. Tichuan Smyrna Kohhran hun kan lo thleng leh ta. Mithiam Bible chhun mite chuan Smyrna Kohhran hun hi AD za atanga 313 inkar a ni, an ti. Thupuan bung nih chang sawm atang ten kan han hmu thei a. Chutah, aw, thupuan bung nih chang sawmah chuan Smurna Kohhran chanchin zawng zawng ka rawn chhiar dawn lo va. Pathianin a fuihnaah chuan thih thlengin ro rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lalkhum ka pe ang che, a ti a ni. Rinawm lohna leh rinawmna tehna chu Pathian thu anga kan awm khan Pathian lakah kan rinawm a. Evi kha Pathian laka rinawm lohna chu Pathianin ei phal loh a tih a kha ei avangin. Pathian lak atangin a lo rinawm ta lo a nih kha. Awle chu tak maia chu rinawmna leh rinawm lohna tehfung kha Smurna Kohhran huang chhungah hian a lo lut tan ta tlat mai. AD atanga 313 inkar a thil lo lut chu Rom sorkar thuneihna hnuaiah Isua ringtute chep taka hrek ben nih lai khan Sakhaw lama hruaitu Roman Catholic Kohhranin an sakhaw hruaitute an chhiar an a 13na Eleutherius-a AD 75 atanga 89 Eleutherius-a chuan Kohhranah Nikola zirtirna a rawn lut a rawn la lut ta tlat mai ni. Efesi Kohhranin an duh loh Pathian pawhin a duh miah lo a kha. Sa bawlhhlawh ei lo tura Kristian ten invawn tlat chu a rawn kalh ta a. Nikola zirtirna angin Bible-in ei a phal loh sa bawlhhlawh te ei vek tawh turin thu a rawn sawi chhuak ta a ni. He thu hi Catholic Kohhran Chanchinbu volume hnihna phek 75 ah a chuang a ni. Awle chutiang chuan a lo kal chho zel a chu buh lem tel khawm turah khanin buh lem eng nge ni kan zir chho dawn a. Buh lem pakhat chu a lo lang ta. Pathianin in ei tur a ni lo tih kha in ei thei e tih tak mai kha Buh lem a rawn ri tan ta, a lo chhuak tan ta. I lo chhinchhiah zel ang u. AD 313 atanga 538 ah Kohhran pathumna Pergamos Kohhran kha a lo lang leh ta. Pergamos Kohhranah chuan hmanlai hmanlai chuan sakhua leh sorkar hi An inzawm thin a ni. Pergamos hun lai pawhin an lal kha sakhaw hruaitu a ni ve nghal mai a ni. Pergamos lalunung ber Atalas pathum chu BC 33 ah a thi a. A thi hnu hian a lalna leh puithiam lal ber a nihna chu Rom lal hnenah hlanchhawn a ni a. Kaisara lal a lo nih khan a ram chhunga sakhaw hotu ber nihna rawn neiin Pathian nihna hial neiah an chhal a. Chu chu aiawhtu chho aiawh chhotu apiang chuan an rawn chhawm chho ta zel a ni. Sorkar hruaitute sa sorkar hruaitute thuneihna leh sakhaw thuneihna kha an keng kawp thin. Chu tak chu tak mai chu Pergamos hunah a lo thleng leh ta, lo chhinchhiah leh ang che u. Isua khawvel a lo kal lai pawh khan Setana thlemna leh Juda ho lo beih beisei tlat chu lal leh thuneihna sang tak kha Isua'n a rawn chan an ring tlat a ni. Nimahsela kha tak mai kha Isua'n a hnar fithla ta thak mai a. Juda hruaitute pawhin an lo hmuh thiam lohna leh an rin lohna pakhat, an beiseina tihlawhtling thei lova awma kha an beidawnna a lo ni ta a nih chu. Mahse a hnu Rom a hnuah chuan Rom Bishop chuan Isua aiawhtu hial a rawn inchhal ta a. Khawvel lalna leh sakhotu nihna chu tun thlengin an la kawp chho ta zel a ni. Pope chuan khawvel pumpui Roman Kohhran hotu nihna chu rawn chang ta a, tunah pawh hian langsar takin Chuvain Pergamos khua chu hmanlai Babulon leh tunlai Babulon nen nghet taka zawmtu a ni tlat mai a ni. Pergamos kohhran hun lai Efesi bung hnih lo chhiar la, Pergamos tih awmzia chu hmun sang tihna emaw, chawi san tihna emaw a ni a. Chu bakah chuan ka Pergamos tih ah Gamos tih lai tak hi innei tihna a ni bawk a ni. A hun lai nena inhmeh taka thil thleng chu sorkar leh kohhran inzawm tlatna hi a ni. Sorkar a hruaitute khan sakhuan an thunun tlat mai a. Satan an tih duh dan amanga Kristian ti ti mang vek a tum chu a lo hlawhchham tak siah chuan Efesi kohhran hun lai ten A tih dan a rawn thlak ta a ni. Pergamos hunah hian Kohhran a rawn luh chilh a, sorkar-ah thuneihna a nei bawk a, sakhuah thuneihna a nei bawk ta si a. Khawvel sorkar leh Kohhran chu a inzawm tir ta a. Kohhran leh sorkar an lo in gamos ta a nih chu Pergamos hunah chuan. Tichuan Kohhran chu a lo chhe chho ta a, mut hilh a lo tan ta der mai nih chu. Kohhran chu hmeh mi a lo ni ta a, Krista leh a zirtirna pawmtute chu hmeh mi an lo ni ta. Kohhran chu a lo chhia a, mut hilh tir a lo ni ta a. Sorkar hruaitu te an lo ding chho ta, sakhuana thuneihna chelh khawpin. Hemi atana mi pawimawh em em mai chu Constantine-a kha a ni. Setana hmanraw pawimawh tak a ni. Setana hnathawh tipuitlingtu te zinga pawimawh tak a ni tlat mai ni Constantine-a kha. Tichuan Constantine-a kha Rome lal ropui tak leh thil ti thei tak a ni a. A lal thutthleng chu Constantinople-ah a suan tak avangin Western Europe lamah chuan Rome sakhaw hruaitu bishop te hnenah thuneihna a hlan ta mai a. Hei hei hi thil danglam tak a ni a. Chuvain Pergamos hun lai hi hmasang Babulon leh tunlai Babulon dawhzawmtu kan ti lo thei lo a ni. Pergamos hun lai hian buh lem chi theh chu a lo zual kai ta, a rawn langsa tan ta. Sakhua leh sorkar thuneihna nen chak taka rawn ken a lo ni tan ta. Kristian Kohhran tih chhiat theih mai na tur kawng thar Setanan a rawn sial ta ruah mai a. Chu kawng thar chu Rome lal Constantine-a khan a rawn zawh hmasa ber a. Inlarna hmangin vanah Kraws ka hmu a, tiin Kristiana a rawn inlet a. Babulon sorkar a lo tlawm a, Babulon puithiam ho Pergamos-a an raltlan ang khan Constantine-a hnung zuiin Rom mite chu kawpian thanna, Pathian hmangaihna tak tak nei loin Krista rin avanga danglamna nei chuang miah lovin Kristiana an rawn lut ta teuh mai nih chu. Rome sorkar Constantine-a lal lai a puithiam ho kha Kristian an rawn inlet ta a ni. Kristian sakhaw zirtirna an rawn pawlh dal tan ta a nih chu. Tichuan, Constantine-a chuan AD 321 March ni sarih khan hetiang hian thupek a rawn chhuah ta rup mai a ni. Kohhran chuti muthilin a awm ta. Chutih lai chuan buh lem langsar tak mai chu theiin a lo awm ta. Roreltute zawng zawng leh khawpui a cheng zawng zawng eng hnathawk pawh ni se, ni san biakna zahawm tak Sunday nia hnathawk lovin an chawl vek tur a ni tih kha Constantine-a lal ropui tak mai chuanin a rawn puang ta rup mai a ni. Tichuan Thuatira hun kan lo chuang kai ta. Kohhran palina Thuatira hun kan lo thleng ka, kan lo thleng ta. AD 138 atanga 1117 tiin mithiamte chuan he Thuatira kohhran hun chhung khati hun laia khawvel awm dana inmil takin an rawn dah ta a ni. Thuatira Kohhran hunah hian puithiam dik lohna chuan ropuina leh lalna Constantine-an a rawn luhpui a kha rawn chang chhoin a rawn lian chho telh telh a. Pathian thutak leh ringtute tan erawh hun thim a lo ni chho ta. Sakhaw rawngbawltute thuneihna a sang em em a. Chutiang chen tun thleng pawha Roman Catholic ten an la chhawm chho zel chu. Pope hi a ropui em em a, mihring mai a ni lo, Pathian aiawhtu, Pathianna hial nei, Lalte lal a ni tih hi Catholic hruaitu pakhat Robert Bellarmine chuan Kohhran hruaitu hotu ber a nih nain Bible-a Isua hming sawina leh thuneihna zawng zawng hi Pope sawi Pope nihna sawi nan a hman theih vek a ni tiin a rawn chhuah ta a ni. Hawleh chutiang chuan Thuatira hunah khan Sakhuana leh sorkarna kal kawpah khan Kristiana ti dal tur khan Krista puithiamna aia mihring he khawvel ami puithiam Isua Krista aiawh tu ropui ber a rawn puanna te khan rawn awm tan ta a. Sorkar thuneihna khan a rawn pawm ta. Hetiang hian Catholic Kohhran hruaitu lu ber chu chawimawina an la khum tir zel a. Pope hi Krista aiawhtu satliah mai a ni lo va. A mihring tisa chhungah hian Isua chu thuhruk niin Pope hi Isua chu a ni tiin chiang tak maiin an rawn puang ta a ni. Heng te Roman Catholic zirtirna thu inchhang bunihna phek sawmhnihna chuan hmuh turin a awm a ni. Heng tute kim chang zawk leh a ziakna bu te inhriat duh nih chuanin he lehkhabu Kohhran dik ka zawng tih hi Aizawl Vanapa Hall lehkhabu zawrhna te, Vanapa Hall kawta lehkhabu zawrhna te leh Bazar phe lehkhabu zawrhna dawr thenkhatah te chuan he lehkhabu atang hian chipchiar zawkin in hmu thei dawn a ni. Kohhran dik ka zawng tih lehkhabu atang hian chutiang a nih avang chuan an ziakna bu emaw chipchiar takin kan hun la hek tur hian kan rawn chhiar kher kher dawn lo. Ka rawn sawi pawp pawp dawn a ni. A ziakna leh a ziakna lehkhabu te chiang taka sawi lovin. Chutiang chuan Thuatira Kohhran hunah Krista aiawh a ropui bera Pope an rawn chhal hun kha a lo awm ta a. Nimahsela kan Pathian Thu Thianghlim Efesi bungli chang 15 chuan Krista chu kohhran lu a ni. A mite leh amah inkara midang ropui ber an awm thei lo a ni. Kan palai chu Isua Krista kan puithiam lal ber Hebrai bungriat chang khat atanga chang hniah te min hrilh a ni. Tichuan, Catholic Kohhran Chanchin Volume hnihna phek 121 ah chuanin number 38 ah tiang hian zawhna an pe a, Kohhran chuan lei a hotu ber hmuh theih a nei a ni lawm ni? an ti a. Tiang hian an chhang a nei e. Kohhran chuan leia hotu ber hmuh thei a nei. Chu chu Rom Bishop Krista aiawhtu chu an ti a. Zawhna dang lehah chuan Rom Bishop chu enge an vuah an ti a. Rom Bishop chu Pope an vuah a, chu chu Pa tihna a ni. Isua Kristan Mathai bung 23 ah khawvela hian tumah ka pa ti suh u, pa chu pakhat chauh kan nei van a mi khi a ti kher kher a nih kha. Chutiang chuan zawhna dang a lo awm leh a, Pope chu dik lo thei lo a ni em? an ti leh a, a chhanna chuan Pope chu khawvel kohhran zirtirtu a nia rinna leh nun dan tha lama zirtirtu dik lo thei lo, sual nei lo chu a ni tiin an pawm tlat mai nih chu mawle. Tichuan, Pope awm tawh a china ropui ber kan ngaih Pope danglam bik Pope John Paul pahnihna hnenah khan tiang hian an zawt a. Chutiang chuan ani chuan hetiang hian a rawn chhang ve leh a, chu zawhna chu a lehkhabu ziak The Travelling Shepherd tih ah khanin hetiang hian a inziak a ni. Vawi zanga 20 zet zawn zin chhuak pawp danglam bik taka khan leh Jerusalem tlawh hmasa bertu khan a lehkhabu Crossing the Threshold of Hope tih Lehkhabu phek sawmpathumna chuan Pope chu Krista aiawhtu an tih thuah kan din ngaiin kan la ding reng a ni tiin a chhang a ni. Tichuan Thuatira Kohhran hun chhung AD 538 atanga 1170 Kohhran a lo thim a, Chutah Kohhran chu a lo mut hilh a, Kohhran chuan eng a rawn chhit thei lo va, Rom sorkarna leh sakhuain a chhilh bum lai khan buh lem chu theihin a lo awm ta a nih chu. Tichuan kum 1912 khan Lateran Council an nei a, Pope hi le Pathian dang chu a ni e tiin an lo nem nghet nghe nghe a. Chu chu French lal Clovis-a khanin French lal ropui tak lar tak mai khan Isua aiawhtu nia rawn pawm ve miah bawk a. Roman Catholic ho din chhuahna a nih bakah Ni Pathian an biakna ni Sunday tung ding tur leh. An thurin dangte chak taka an kul an kalpui theihna tur atana tangkai tak a lo ni ta nghe nghe bawk a ni. Glovius-a hi. Kan sawi tak ang khan AD 508 hi tiṭiau tuten awm zawl nei Daniel a lo sawi tia Isua'n a rawn sawi chhuah hial lo din chhuahna kha a ni a. Chumi atana sakhua leh sorkara thuneihna rawn neih kawp tirtu chu Glovius-a hi a ni. AD 508 ah khan. Tichuan AD 354 khanin kir leh lawk ila Lodike inkhawmpui hovin hetiang hian dan an siam ta rup mai a. Kristian te chuan Juda te tih ang an ti ve lo vanga Sunday nia chuan awm awl mai mai lovin hna an thawk zawk tur a ni. Nimahsela Lalpa ni Sunday ni chu a bik takin an chawi mawi thung anga hemi ni chuan Kristian an nih angin a theih hram chuan hna an thawk tur a ni lo. Amaherawh chu Juda te tih dan anga an ti ve a ni tih hriat chuan ni vaih chuan Krista nena an inzawmna chhut chah sak an ni ang tiin thupek hauh tak an rawn siam a nih chu. Awle chutiang chuanin AD 538 ah khan Sunday serh duh loa Sabbath serh lui tlattute chu Kristiante zingah chutiang tih an awm a nih chuan tih hlum tur tiin buh lem muthilh lai an tih an rawn theh tak mai chu lar takin an rawn chawi kang ta a. Nghet takin Kristianten an vawn turin sakhua leh sorkar tangkawp chuan dan an rawn siam ta a ni. Tichuan Cardinal Gibbons-a chuan Bible Genesis atanga thupuan bu hi chhiar chhuak vek mah la, Sunday serh tur a tih thianghlimna tu thu chang khat mai hmu lovang. I hmu a nih chuan dollar sang khat ka chawi ngam e. Bible chuan Sabbath ni keinin chawlh nia kan pawm ngai loh zawk hi serh turin min ti zawk a. Nimahsela Catholic Kohhran chuan Bible ni lovin thurochhiah hi Isua Krista Kohhran innghahna lungpui zawk chu a ni tih kan pawm a ti hmiah mai ni. Tun thlengin Cardinal Gibbons-a hian dollar 10,000 pek tur a la zawng reng he thu hian. India rama Mizote tan chuan cheng 70,000 tiam a nih chu. US dollar kha tunah 10,000 a kha India pawisa rupees in 70,000 a kai tlat a ni. Chutiang chu phal reng a nia, Bible chhiar chhuak thin te u, zawng rawh u. In hmu lo chung pawha he thu in zawm tlat a nih chuan buh lem te zingah nghet takin i awm ang a. Isua Krista lo kal hunah Buhsenguna liama chhandamin kan awm ta lo tia mangangtute zingah, mangangte zingah i awm dawn tlat a ni. Chutiangin chu chu lo duh tawk ta ila, buhlem thehte zinga mi, muthil hlana diabolen a rawn thehte zinga mi in sawi leh teh ang. Baptisma hi eng angin nge i lo ngaih ve le? Marka bung 16 chang 15 tang 16 ah chuan tin an hnenah Isuan tian a sawi a, Khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin thlai hril rawh u. A ring a baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam lo changin an awm ang. Isua sawi a nih chu. Baptisma tih chu Sap tawng Baptist atanga lo kal a ni a. Sap ho English ho in Baptist an tih kha a tawng bul zawk Greek tawngah chuan baptizo a ni a. Chu chu chiah pil hnim phum tihna a ni. Chu bak chu Bible in a pawm lo. Ngaihtuah chian atana tha em em mai chu baptisma ang taka tui a thlawr leh a theh a theh hi emaw nausen lu chunga baptis ka chantir a che tia a thlawr a thlawr ang chi te hi AD 1311 hma lamah khan hriat a ni ngai reng reng lo. Nimahsela AD 1311 hnuah Ravenna rorel inkhawm an neih khan baptisma anga hmanna tuithlawr leh. A theh a theh hi baptisma anga hmanna a lo awm chho ta a ni. Thuatira Kohhran hun chhungah khan nimahsela Bible-ah zawng mah la a awm lo va, urhsun taka i hmang a nih pawhin buh lem thehtu chu Diabola a ni a, a tiang khan Diabola buh buh lem theh kha hmang tangkaitu i hman nasat poh leh dawtah bumna mi i hruai tam ting tihna a lo ni dawn tlat mai ni. Chuvang chuan tunlai khawvel corona virus ina khawvel a rawn tuam mek laia i in a inkhung lai khan heng chanchin tha thu tak nunna thu hi i tap chak zawl atang te i in atang te khan ngun takin lo zir teh le. Dawt tel lo chatuana nunna thu kan rawn puan mek lai hian Isua Krista chu lawm taka i lo tawh theihna tur atana chanchin than nung hmu tawh reng in ti ka ni lo, famkim tawh reng in ti ka ni bawk hek lo tih thinlung pu Tirhkoh Paula te thinlung i lo ṭawmna tur atan he thuchah hi kan rawn puang a ni. Insawi belh zel teh ang. AD 321 khawn khan khawpui pakhat Nicaea Kohhran rorel inkhawmpui Council of Nicaea tih chuan nei a. He mi rorel inkhawmah hian Pope kaihhruai neiin Good Friday zirtawp tha bik kan tih leh Easter Sunday hi kum tin March ni 22 leh April ni 25 inkar thla bial enzawn a hman tur a ni tih kha an pass a nih chu. Chu chu zirtawp nia neih ziah ni rawh se tiin an rel a. Chuta tang chuan zawi zawiin a lang a lo thang lian chho ta zel a, lo thang lian chho ta zel a. Ni serh pawimawh lutukah Protestant Kohhran tam tak, Roman Catholic zirtirna duh lova chhuak inti si te chuan ni serh pawimawh berah kan lo hmang chho ta a ni. Chuvang chuan Babulon chawbel chhunga mi ngei chu tunlai Protestant inti tam tak hian tui ti takin kan lo ei ta a, kan thlah phal lo va, kan sahuai thing vawn a, Babulon sabel a mi a nih avangin tui kan ti em em a, Israel te thlarau lama an hniam lai ber nungchangah khan Setanan min hruai lut a nih chu. Easter chu Babulon ho pathian nu a ni a, an thawnthuah chuan arpui lian tak mai hi van atangin Euphrates tuipuiah a lo tla a, chu artui chu sanghain a rawn nawr chhuak a, thu ro savain a awp kev a, chu chu a tirah chuan Venus an ti a, an pathianah ngaiin Astarte tih leh Easter tih hming hi a rawn pu chhuak ta tlat mai ni. Easter biak nan chuan artui hian a pawimawhin an hmang nasa em em a. Nimin kar hmasa lawka Mizorama Easter Sunday kan hman te khan kum sawm hma lama Easter egg siam ngai lo te khan Easter egg te lo siam ta ni chu mawle. Bu le mi a va thang chak tak em. A zuna hian kan va uai nasa em. Ngati nge Kristian ho hian Pathian thu kan chhiar ngai lo ami. Tichuan Catholic te chuan ursun takin tun thlengin Easter egg te chuan la siamin an la mang chho zel a. Protestant te pawhin an hnung zuiin hmun tinah a lo dar zau ta zel a. Easter biakna hmunpui ber chu Cyprus a ni a. Tun thleng hian Easter a lo thlen chuan artui lem lian pui pui an la siam ziah thin a ni. Hei hi Babulon zirtina Kristian ten kan lak luh mawi taka kan chei vul chuk. Mahsela Babulon zirtina a ni tih kan puh ngam lova kan vawn ngheh tak chu a lo ni chho zel a ni. AD 315 tanga 325 kum chhunga Roman Catholic puithiam Julius a khan December ni 25 Babylon hoin Tammuz a pian ni anga an lo hman thin kha Isua pian champha an lo kan hmang tur a ni tiin thupek a chhuah. Chu chu tun thleng hian kan lo ursun chho em em a. Kei naupang te ina ka hriat ah pawh hian. Kan naupan lai chuan December ni 25 hian ruai kan ṭheh ṭhin a. Chutiangin kan serh bum, kan serh bur ngai lo a ni. Nimahsela tunah chuan kan serh uluk tel tel a ni. December ni 25 pawh chu ruai ṭheh nan pawh kan han phal ta lo va, kan serh thianghlim chho ve ta zel a ni. A chhan a lo lang chho tel tel dawn. A upa tel tel a tunah chuan December ni 25 chu Protestant Kohhran zawng zawng pawh Rome sakhua hnung zui tura an ke pen an nghahna, an rah chiar nasat ber, a hniak tamna ber a lo ni ta a ni. Chu chuan Tammuz biakna min hruai lut a ni. AD 354 khan Rome Bishop Liberas-a chuan December ni 25 chawimawi turin thupek a rawn chhuah ve leh a. He ni hi Rome ho, Rome hoin Feast of Satan tia ni Pathian biakna an chawimawina ni atan an lo hman thin tawh sa a nih avangin a rawn thlang ve chat bawk a ni. Chuti lo ni si chuan Mathai bung 13 chang 24 atanga 40 thleng kan chhiar chu han ngaihtuah teh u. Chung atang chuan bu lem leh bu tak chu enge muthil laia bu lem an rawn tuh theh te chu enge lo ni ta? Efesi Kohhran atangin Pergamosa te Thuatira te kan chho zel a, chunga bu lem tun thlenga tiaka Lo ropui chho zela chu enge lo ni ta? Sa thiang lo leh bawlhhlawh Bible in a sawi ei duak duak, a thisen pawh pawi ti lo a dawt ngawr ngawr, a thithun pawh ei pawi tih miah lo na hi buh lem a nih chu. Pathianin a ni sarih ni chu Malasawma a ser a tih thianghlim thu kan hmu a, chu chawlhni chu Sabbath ni kan tih kar khata a ni sarihna a ni a. Chumi aia kar khata ni hmasa ber Sunday serhna hi buh lem a lo ni ta a nih chu. Krista kan puithiam lal ber a ni a, chu kan Krista puithiam lal ber aia sakhaw hruaitu Pope te puithiam lal ber a neihna hi buh lem a lo ni bawk a ni. Tin, baptisma tih chu tui a hnim phum a ni a, tui a hnim phum kha Isua pawhin a chang nge a ni tih kan hria Jordan luiah. Chumi aia tui thlawr leh tui a theh a theh hmanna hi buh lem a lo ni leh ve bawk a. Tin, Good Friday hmanna tur hi Bible-ah ṭanchhan tur pakhat mah kan nei lo va. Nikuma April ni 25 kha Nakumah chuan nikuma April ni 25, aw, kumina April ni 25 emaw, April ni nga emaw kha zirtawm ni a tla kha nakumah chuan a ni tawh dawn lo. Chuvang chuan zirtawp tha bik awm chuang lo. A ni a ser thei pawh ni lo a, mihring phuah chawp liau liau a ni. Bible ah ṭanchhan tur a awm lo. Chutiangin Easter Sunday hmana tur ṭanchhan tur pakhat mah pawh awm lo. Mahse Juda calendar i hmang duh a nih chuan Juda calendar aṭang chuan Isua thawh leh ni emaw, Isua thih ni emaw kha i zuk chhui chhuak thei. Nimahsela tunlai calendar, Gregorian calendar atang erawh chuan i chhui chhuak thei lo thung a ni. December ni 25 Isua pianna anga hmanna hi Bible-ah pakhata mah ṭanchhan tur a awm lo bawk a ni. Chuvang chuan bu lem chu a lo lang chiang ta. Buh chi chu Pathian thu a ni a. A thehtu chu Isua Krista a ni. Lo chu khawvel hi a ni a, chi tha te chu ramfa te an ni a, buh lem te chu misual fa te an ni. Ramfa, Pathian ramfa, Pathianin ram a dinna thinlung chung chu chi tha Pathianin a tuhna an ni a. Nimahsela buh lem eitu i nih chuan sual fa te i ni dawn tlat. Chuvang chuan buh lem leh buh tak kan sawiah hian misual leh mi tha, mi fel leh mi bawlhhlawh a rawn thliar a nih chu. Pathian thu hi zawm chuan chi tha i ni a, lungpui a in sa i ni. I zawm lo a mihring thu rochhia hi pawm chuan buh lem i ni. He mite ho hian an kai mi chawi mawi an thinlung erawh chuan min hlat si a. Eng pawh ni sela an an zirtirna mihring thupek an zirtir avangin mi biak thin hi a thlawn mai a ni. Tin Isuan a sawi a. Pathian thupek te chu thla thlamin mihring thuro cheh chuin vuan tlat a nih hi tiin Isuan Marka bung sarih chang riatah a lo sawi a. Isuan nangmahni thuro chhiah te chuin pawm theihna turin Pathian thupek te chuin duh lo hi rem in hre zet mai a ti a nih chu. Remhriatna dik lo a ni. Tichuan, Mathai bung 13 chang 30 pakua 40 ah hmelma thetu chu diabol a ni a, bu seng chu khawvel tawpna tur a ni. Bu a tu te chu tir van tirko te an ni a, chutichuan bu lem te chuan la khawm a. Meinan halang hian khawvel tawpna chuan a la awm mang. Bu lem chu tel khawm a ni a. Tunah hian tel khawm mek a lo nihna chu kan zir chho leh dawn a ni. Awle vawiina kan thusawi hi rei deuh hlek mai thei, mahse a fiah dawn a ni. Buh lem chu tute nge ni kan lo hre ta a, tichuan buh lem a tel a tel khawmna tak kha thupuan bung 60 chang 13 kan zir ngai ta tlat mai. Bible i ke vang aw. Thupuan bung 60 chang 13 in zir teh ang. Thupuan bung 60 chang 13 ah chuan dragon ka atang leh sakawlh sakawlh ka atang leh zawl nei der ka atang chuan thlarau bawlhhlawh pathum chung u ni awm tak lo chhuak ka hmu a. Thil pathum, dragon ka, sakawlh ka, zawlnei der ka. Sang 14 ah, chung chu ramhuai thlarau thil mak ti thin te ni a ti tawp mai. Chung thil pali te chu Pathian thu zirmi mifing te chuan engtin nge an lo chhui chhuah le? An puh dan hi a dik ngei a ni tih a lanna tur chu hetia kan zuk sawi mai ni lovin tunlai khawvel thil thleng nena kan rawn hmeh belna a dik ngei a ni. Kan mithiam ten an lo puh nei dik ngei a ni tih i lo hmu fiah dawn a ni. Dragon ka, sakawlh ka tangte, zawlnei der ka tangte, thlarau bawlhhlawh pathum an tih hi ramhuai thlarau thil mak ti thin te ni a ti. Tichuan dragon ka tih chu thlarau besa khua in ti tawp te ang. Buddhist te, Hindu te, Jainism kan tih te, Zoroastrianism kan tih te, Baha'i kan tih te, hetiang ho hi hetiang ho khaikhawm tu mithi thlarau pawh biak theih tir in tlat tu heng ho hi dragon ka tih chu an ni a, sakawlh ka tih ve thung erawh chu Sermon dangah YouTube ah te kan hmuh tawh angin sakawlh chanchin i lo ngaithla tawh ang. Sakawlh ka tih chu Pope thuneihna a ni a. Tin zawlnei der tih hi chu Pope zirtirna duh lova protest tute nimahsela an protest anga kal si lova kal sual te Pathian thu atanga kal peng te sawina an ni. Heng thil te zawmkhawm an ni a, a lo puitlinna tur atana hmala hmasa ber tur leh a hmahruaitu tur inzir ho teh ang u. A hmahruaitu tur chu ramhuai thlarau thil mak ti thin te ni. Engkim ti thei a ni ropuia indona hruai khawm turin khawvel zawng zawng a lalte hnenah an kal. Heng inzawmkhawm hian khawvel an la thunun dawn a nih chu. Chung atana hmahruaina hna thawk tur chuan Dragon ka tang te, sakawlh ka tang te, zawlnei der ka, khang zawng zawng sakhua zawng zawng zawmkhawm lehna tur atana hmahruai tur chu lehkhabu pakhat kum za kal ta an lo ziak testimony volume ngana phek zali 51 ah chuan Protestant kohhranin ral leh lama awm rawm kohhran Catholic thil tih theihna kut leh ral leh lama awm dang. Mitthi thlarau biakna sakhua, Buddhist te, Hindu te, Jain te, Zoroastrianism te, Baha'i te, khang ho sakhaw hrang hrang zawmkhawm tur khan an kut phar chhuak hmasa ber tur te chu kan ram USA hi a ni dawn a ni, a ti a ni. Chung chuan America rama Protestant ho hian Roma Pope te sakhaw dang reng reng zawmkhawm tur hian hma an hruai dawn a, chutiang ang zawmkhawm an nih hunah chuan tawpna hnai ta tak zet a ni tih kan hre thei ang, a ti a ni. Chu hrilhlawkna thu chu eng angin nge lo kal dik? The Great Controversy phek 588 ah Mizo tawng pawhin a awm a indona ropui tiin. Chu lehkhabu kum 120 vel kal ta ah chuan hetiang hi a lo inziak a ni. United States a Protestant ho hi tuipui ral a thlarau biakna vuan tura an ban phar chhuak hmasa ber tur te a ni a, tin ral lehlam awm ruam thuneihna nen kut insuih turin ban an rawn phar chhuak ang. Tichuan heng thil pathum te insuihfin te thuneihna hnuaiah hian he ram hian USA hian mihring chhia leh tha hriatna zalenna ra behna ah rawm hniak hnung a la zui ang a ti a ni. Chu tak mai chu kum 2006 April ni 26 khan America ram Washington khawpuia Georgetown University ah Khawvela sakhaw lian tak tak hruaitute intawhkhawmna nei a ni a. Hetiangin hmuhkhawm nei kum 20 kal ta Pope John Paul pahnihna rawt chhuah a ni tiin America chuanin a vawi khatna tan Pope in a rawt sia kha America in an huaihawt ta tlat mai nih chu. Hrilawna thu a lo kal dik ta. He inhmuhkhawm nei khawvel puma remna lo awm theihna tura tawngtai hona tih a ni nghe nghe ni tiin an rawn sawi nih chu. Tichuan, sakhaw dangte nen zirtirna inpawmpui chuang miah si lo, pawn lama inpawmna inremna ringawt a inzawmna kha a lo kal chho tan ta, America ram atangin hma rawn hruai ta. Protestant ho hian Pope kaihhruaina leh thuneihna hi an nelin an awn sawt ta hle mai. Pope thuneihna zuitute meuh pawhin hriatthiam harsa an ti khawpin an inhnuk hniamin an inthlah dul ta. Rome Kohhran ze dik tak leh thuneihna hlauhawm tak te hi miten an maimit chhin san ta. Rome Kohhran chu tunah hian khawvel hmain tilang mawi hle a. A nun rawn a rapthlak te te pawh thupha chawiin a rawn thup mawi a. Krista an na silfehna in a inthuam a, mahse danglam tak tak si lo. Heng thu te eng tikah nge lo thlen dik? Catholic Kohhrana leh Islam, Muslim sakhaw din hnu kum 1400 thil a thleng ngai reng reng lo. Pope John Paul pahnihna chu Musulman mosque-ah a inkhawm ve a, chumi rual chuanin hetiang hian thupha a rawn chawi a khami kum khan. Tiang hianin May 21 khan Poland rama Kristian mi a sing tel an lo tih hlum tawhna te khan thupha a rawn chawi a. Chutiangin tuna Pope Francis hianin kum 2014 ah khan khawvelin a kan hriat theih turin hmanlaia zirtirna leh kan thil tih zawng zawng te kha intheihnghilh sak ang u tiin an lo tih tawhna te khan thupha a rawn chawi ve a ni. Chungte chu Kenneth Copeland-a te, Tony Palmer-a tena Texas a inkhawmna an buatsaih te kha khang kha tunah pawh YouTube a en tur a la awm reng a, chungah chuan fiah takin lo en zui mai rawh. He kan sermon tang hian kan sawi vek seng lo ve, hunin min daih lo. Tichuan Pope Benedict 16 na khan Pope atana lawm luah ni hnu April ni 25 25 khan. Vatican-a Muslim hruaitute ko khawm bawk a, inlaichin a neih inlaichin a tha tak nei zel turin an sawm bawk a ni. Chungte chu chanchin bua lo lang uai uai a, chutiangin Juda sakhaw zuitute tih te sangkha zakua 86 ah sangkha zakua 86 ah ual au takin America rama sakhaw hruaitu te intawhkhawmna te a lo awm a, Italy rama ICC, Assisi hmunah te chungte chu a lo awm bawk a ni. Chungte chu snakes worshipper kan tih te, enemies kan tih te, fire worshipper kan sawi vek lovang. Dragon ka tih kha khang kha inzawmkhawm leh turin inkhawmpui an lo nei mup mup tawh thin a nih chu. Kum 2000 ah te khan chutiangin New York ah te pawh an lo nei ve tawh a. Kum 2000 August ni 29 31 ah khan America khawpui ber ah chuanin Kofi Annan a ho khanin chumi a UN Secretary Kofi Annan a hriatpuiin he khawmpuiah hian pawl tam tak an tel nghe nghe a, Buddhist te, Baha'i te, Hindu, Islam, Jain, Jain te, Juda, Shinto, Sikh, Taoism, Kristian pawl tam tak kha America ram khawpui New York ah chuan an inkhawmpui a ni. Chutiang chuan he thupuan bung 16 chang 13 in a lo sawi a kha a hmahruai tur ber chu America a ni a. Nimahsela America khanin Pope tel lo leh Pope kaihhruaina lo khan thil a ti tak tak bawk si lo a nih chu. Chutiang hrilhlawna te chu tak takin a lo thleng zel a, he thu ka rawn chhiar chhuah mek te hi Aizawl Bazar chanchinbu a rawn inziak nghe nghe a ni magazine ah. Chutiang chuan heng te tak a lo thleng zel a lo ni ta a, chuvang chuan buh lem chu tel khawmin a lo awm a, tunah hian buh lem tel khawma chu a hal hun a lo thleng tawh dawn a ni. Roman Catholic leh Protestant pawl hrang hrang in rem chho dan hi kan rawn sawi leh lawk teh ang. Hun kan ren lo deuh hlek ang e. Anglican Church leh Catholic Kohhran tangrual chuan May ni 12 1999 khan Lambeth Palace atangin thuchhuah an siam a, Pope Kohhran ho chu Pope Kohhran ho chunga lal ber leh thuneihna sang ber chu Pope hi Kohhran ho chunga lal ber leh thuneihna sang ber changtu chu a ni tiin an rawn au chhuak a. Chutiang zelin 1995 ah te BBC ah te an rawn puang a, radio ten a rawn sawi tawh kha. Tichuan le mi zawng zawng chu sakawlhin mak a, le mi zawng zawngin sakawlh chu mak an ti ang an zui ang ti a thupuan bung 13 chang thum a mi te le lal te chuan ani chuan ngai thin a, le awm te pawh chu a mi ngaih chin a wine chuan hrai ruin an awm thin a ti ang khan khawvela Protestant kalkhawm te leh sakhua zawng zawng chuan hotu bera pawm turin thuti tlun an rawn siam zel a, hnuai an kun zel a ni. WCC General Conrad Raiser chuan 1995 April ni li leh ni ruka inkhawmpui an neihna kum 30 chuang Catholic leh WCC te kan thawk ho tawh ni an ti a. Chutiang chuan inrem lehna nasa tak lo kal chho zel a, lo kal chho zel a. Tichuan 1999 te A protest tu lar ber Luthera Kohhran te chuan Catholic nena inzawm lehna tur thu te an rawn ti thlu a. Chung chu Lunglei Maranatha chanchinbuah te pawh khan an rawn chhuak a. Chutiang chuan a lo kal chho zel a, lo kal chho zel a. Awle, 1729 Methodist Kohhran John Wesley in a rawn din te kha Kum 26 July ni 23 ah khan Catholic te nena inrem lehna tur thu an rawn chhak chhuak zel a ni. America ram a ni tin chanchinbu lar tak pakhat The Washington Post November ni khatah chuanin heng thu te an rawn chhuah a nih chu. Catholic leh Roman Catholic te inrim a innei lehna te chuan lo puang ta a ni. Chutiang chuan khawvel huapa Luthera Kohhran hrang hrang te inzawmkhawmna. Lutheran World Federation a inpumkhatna lam ngaihtuahtute leh Roman Catholic Kohhran chutiang lama mawhphurtute chuan kum 2005 atang khan kum 2017 thil lawm tur khan an thlir lawk a. Luthera lo a rawn protest atanga kum 500 nan lo thlir khan a tak takin inrem lehna te an rawn siam ta a nih kha. Chutah tang chuan kum 2017 October ni 31 ah khan Lutherana Wittenberg-a Rome kalsualna tar na ngei hmun atang khan Protestant zawng zawng inrem lehna leh sakhaw dang zawng zawng inrem lehna thu rawn tlang avin tun atang chuan Protestant kan awm ta lo ve, pumkhat kan ni ta e tih khan rawn tlang au ta a nih chu. Chuti a lo nih si chuan buh lem tel khawm chu 2017 October ni 31 ah khan khawvel hriatin an rawn puang ta tihna a nih chu. Chu chu kan kohhran berampu tam tak hian an pawm duh lo, an puang duh lo tlat mai ni, an zep tlat mai ni. Zep loin puang ta se an hrawk in hreng an ni dawn bawk si, an va khawngaihthlak em. Chuvang chuan vawiina kan thut chah sawi atang hian inngaihtuah har ang u. Pope John Paul chuanin kan zavai hian unau vek Krista pumkhat vek kan ni. Thukhat vawiin kan awm a tun erawh chuan kan la inthen hrang rih mai mai ni tia lo sawi kha. Inzawmkhawm beisei taka thu a lo sawi te kha. A taka rawn in rawn hmang chho zelin an lo awm ta. Kan thusawi kan pawt tawi dawn tawh ang a. He thu hi America rama Protestant kohhran tam tak chuan a pawmpui zawngin an rawn chhang chho ve ta zel a. Christian Protestant te inzawmkhawmna tura kha kum 2017 hma lamah pawh khan nasa takin an lo kalpui tawh a ni. Presbyterian bik langsar taka an rawn inpuanna hi Religion Today March ni 30 2001 ah chuanin Presbyterian Travel to Vatican in Search of Unity with Roman Catholics tih thupui hmangin thu an rawn chhuah a ni. Chumi an thu chhuah chu March ni 24 2001 ah USA Presbyterian Kohhran hruaitu panga ten Catholic te nena inrem nan siam chanchin a ni a. An pahnihin hmanlai chanchin thil duhawm lo te kha i theihnghilh sak tawn turin thu an tiam a ni. Chung an thu tiamah chuan heng hi a inziak a, Rinna thiam chantina kawngah te baptisma intlawm te, Siam that hun lai Kohhran in dem tawnna zawng zawng lehkha pawimawh te kha khang man khan tumah in tibuai tawh lovang u tih thu khan lo tiam a nih chu. Awle chutiang chuan khawvel pumhuap Kristian Kohhran hrang hrang leh sakhaw dangte nena inzawmkhawmna hrang hrang pawl lian tak tak World Alliance Reform Church kan tih te, World Communion of Reform Church kan tih te, Reform Ecumenical Council kan tih te, World Council of Churches kan tih te, Baptist World Alliance kan tih te, Lutheran World Federation kan tih te, World Methodist Council kan tih te, chungte chuan nasa taka hma laiin inzawmkhawm an duh thin a. Chungte chuan tak tak a lo kal chho zelin kum 2017 khan a takin an lo hmang chho zel ta a nih chu. Chutiang chuanin hun a lo kal chho zel a lo kal chho zel a, Kristian Kohhran ho zawng zawng Geneva inkhawmpui 2017 khanin Kristian Kohhran pawl hrang hrangte inkhawmpui chhinchhiah tlak tak mai May ni 31 2017 khan a lo awm a, chu chu Vatican Radio in a rawn puang a ni. Vawiina Kristian te inpumkhatna hian enge kan thlen chin ni a, inremna leh Krista chhunkhawm nihna kawngah hian enge kan rahbi tur ni le an ti a. Heng pawl hrang hrang Catholic Kohhran, World Council of Churches, World Pentecostal, World Pentecostal Federation, World Evangelical Alliance aiawh theuh ten. Tun hnaia Geneva inkhawmpui chhinchhiah tlak tak an neihah hian heng zawhna te hian chhan tur tuai tur an hmain chhawp a ni a. Tun tum hi Pentecostal, Evangelical, Charismatic chungho hruaitute khawvel huap kohhran pangngai chin te nena an kalkhawm vawi khatna a ni a. May ni 22 37 Bossy Ecumenical Institute, Geneva an intawhkhawm nei kum 20 chuang kal ta WCC buatsaih Global Christian Forum thawh rah a ni a. Hei hian khawvel hmun hrang hranga kohhran mi leh sa ni lo te leh ni thar mek te inkara inlaichin a tha leh ngelnghet zawk a thlen tir theih nan an beisei tlat a ni tiin chu pawl tel ve ngai lova kan rin Pentecostal Church kan tih te pawh chuan ruk a zuk tel ve reng mai a. Hetiang hian Global Christian Forum an ti a, Kohhran hrang hrang te insuikhawm hian khawvel pumuap Kristian rorelna in Global Christian Forum a siam a chu chu Catholic Kohhran hian a tir atang rengin a thlawp tlat nghe nghe. Bosi Geneva a inkhawmpui palai te hian he forum hian eng nge thawh dawn tih ngun takin an ngaihtuah. A bik takin heng Protestant Kohhran hrang hrang te Orthodox te Evangelical te Pentecostal Kohhran thenkhat suikhawm te WCC nena inlaichinna phei chu an ngaihtuah ngun zual hle a. Catholic Kohhran hi chu chhan chi hrang hrang avangin member a ni ve lo an ti. Amaherawh chu WCC nen hian thawhhona nghet tak an nei reng tho va, a tel vek tho a ni chu. He inkhawmpui hi World Pentecostal Federation leh World Evangelical Alliance leh WCC leh Catholic Kohhran ten dawhkan pakhat an kil hona hmasa ber tia chhinchhiah lo ni ta an rawn tia nih chu. A va mak em! Isuan khawvel tawp a hnaihna tur atana chhinchhiahna pawimawh a sawi zingah bu lem tel khawm hi a ni a. Chumi tel khawma chu hal tur a ti tlat mai ni. Chutiang chuan Catholic leh World Communion of Reformed Church te chuan Germany khawpui ten ba khawmpui ang ngei a khawvel pumuap kohhranin zawmkhawmna siam turin Melbourne ropui tak an lo phun ta. Heng zawng zawng kan rawn sawi hi ngaihtuah teh ang u. Sakhaw hrang hrang in tawhkhawmna September ni 14 2014 South Korea Seoul an neih te kha in la hre ve em? Tunah pawh khan i TV on la YouTube channel ah chuanin i hmu thei dawn a ni. World Alliance of Religion for Summit, Peace Summit an ti a kha. Chungte chuan lo lang ngei dawn a ni. Chungte chuan i vawiinah hian kan sawi ni. Chung chuan i bu lem tel khawm tia kan rawn sawi ni. Chuvang chuan bu lem eitu i nih chuan bu lem misual fate i ni dawn. Nimahsela Pathian thu chauh zel aw, Pathian thu chauh zel hi. Bible ei ki le ang ui ti nih chuan bu tak zinga chhiar tel i ni ang. Heng zawng zawng in zawmkhawmna hian Catholic Universe Bulletin chuanin Seven Day Adventist ten tel ve lova ni a rawn ti ngam leh nghal a. Mahse chuti rual chuan Seven Day Adventist ten heng bu lem tel khawm kan nih rual hian nangni Adventist Farisai ang mai a dan a nghet tluk teh u. Kan pian thar a ngai ta. Bu lem tel khawm a nih mek lai hian thinlung siam thar thinlung serh tan a Isua Krista hnena kan rinpum hlan a bu lem tel khawm zingah kan tlan luh a Heng chanchin tha nuna thu te hi Isua Krista lo kal tep tawh a, thupuan bung 13 cha bung 16 chang 13 leh 14 ami hrilhlawkna te chu takin a lo thleng ta. Mitin te inbuatsaih a, inpeih diam awm turin nang Farisai inbuatsaih ngai ta. Dan thu leh zawlneite thu zirtirtu kha inbuatsaih ngai ta tiin Thlarau Thianghlim chuan min sawmin min zirtir a nih hi. Chuvangin Hrilone lo sawi ang khan Protestant te kan inzawmkhawm leh a, kan protest na ber Rome a kan kir lehna tura kha America hi ama hruaitu tur a ni an tih angin America rama sakhaw hruaitu tam tak chu kan thuhriltu lar ber ber te pawh chu Pope hnena zuk in tulutin an hming kan sawi vek tawh lovang. He lehkhabuah hian ngun takin lo chhiar dawn nia. Aizawl bazar ah lo zawng la i hmu ang. Chungah chuan chiang leh fiah taka ziakin a awm a ni. Chuvang chuan vawinia hian ka unau duh tak Krista a ka thurin ka rinpui te u kei pawh rinna kawnga mi chak lo ka ni. Nitin keimah hian tih thih ngai awm a ni. Nang pawh tih thih ngai awm ngei ang. Famkim tawh reng in ti ka ni lo. Chuvang chuan Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin tiam chin lam pan a kal zel ka duang hian nang pawhin buh lem kalsan a, buh tak ei a, chanchin tha nunna thua hi i nunna tan a lo hmang a, mihring zirtirna kalsan turin Vawiinah hian Pathian hmingin ka sawm tak meuh meuh che a, Isua Krista ropui takin a lo kal thuai ang. Chutah chuan lawm taka tawktute zinga kan tel theih nan Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.